ka channel min ngai hlut saka min lo thlir tu zong te in zawa in chibai le vekule tu truma hian fossils of 5 element kha achun zomna karon tile don ni sen chuan zuan chu amaya chuan abenga kumthum kalta enge ti le anu le afarnu aven him zolo wang chuan a haw ve mala ti chuan sen chuan a soidu thin lo afarnu chanchin chu zuan hneina chuan a soita a hun kal to hi alo langa sen u naw nu yan sui chu aron langa ani chuan u naw pa hneina chuan fire clan ta hneina kala tuilam thil ti theina chak zawk chu zir adu thu a hrila mahse sen chuan tuilam thil ti theina nei mi tan meilam chu a hlo omzia a hrila mahse yan sui chuan angen luitlat awang chuan a rem ti ta a ti chuan zuan le yan sui practice lai aron langa kenin lekha kan zir angmain an ni chuan meilam thil ti theina le tuilam thil ti theina an lo zir dun vela yan su chuan zuana attack alo dan na lama chuan zuana sahuada takfu in zuana chu a in thunun zolawa a thil ti theina chu thok le khata aron chuat thuta chumi force chuan yan su chu avordora zuan chuan khoizui atuma mahse chuti lai tak chuan zuan anu chuan alo danga a power chu achak ema wangin anu po chu na takin ain hliam pha ta a ama wanga anu in hliam pui tur chu ain thiam lo hle a zuan chuan anu enkol dan tur chu angai tu ta a mi ti ti atanga hriat ma lai ram sakawlh kirenin engna na po atidam thei tian soi chu a hria kiren ko chhuaka mahse beisei lawang takin anu le a thian nu sen farnu chu kiren chuan alak sak ta dei si a hun panga shroilet kan ni a zin chuan chutianga harsana wang chuan a laina hle a chutia anti ti mel lai chuan holy beast chuan thomaron neya sen chuan vala in an thing vela zuan bula chuan itaksa achak si lawa ti hian keimah holy beast si ka kolanga inule ka farnu chu keimah kalo chhan chhuak don nia atia mahse zuan chuan alo rem tilawa ama ngei na chhan chu adu wang chuanin achak zia chu sen bula chuan a sowa ti chuan sen chu han etika sen chuan alo dan saka zuanan ati tak zia le atum ru zia a mu chuan sen chuan dan chia angai lawa ti chuan holy beast chu ape a amai ro chu a hlo chamani chuan sen chuan keimah ngein ka tharang che ti in zuan bula chuan vona oka angreng tak chu achak chhuaka senakal liam chia ti rual chuan kaipo ni kushalawa omna ta chu aron har chhuak vele theita a khochung lam aron lang vele a an khoa mi pui ho chuan an chief nena chuan dimona changta an chung te kha engtin nge an om ti in an zota chief chuan ngai that lo na tur engma om lo ve damdoi mangin kan en kola aron thale thuayang tia mahse ani na taka chuan Mihring dimona changta te kha an lo khung beta an damdoi siam chhuathar en chin nan an lo mang chuni in sin arin thlaka luya hian fifth elder po ningema chen adam lo nu in ataksa ti chaknan in soizoya chuti lai chuan tlangwal pakhat queen hian insual dan zirtir ve tur hian aron ngena elder chuan engwanga insual chu zir du nge ni ti zota ani chuan demon in khatia khuaron bai khan ti thei nei lo le mi tanpui ngai tam tak tanpui thei lo ni kha a sha om zia ka hria chu wangin insual min zirtir turin ka ngen cheni tin ashila elder chuan mi pui chan himnan insual azir du ni phot chuan zirtir ain hom thu in ashila ti chuan an kallai chuan manin ti chaknan pills an 18 thu asoya ama ngei po chuanin chaktak ani du wangin eimai anial lo thu te chu asoimol mola chutia asoimol mol lai chuan elder chuan banga norbetin pills athat lo thu le chaktak ni tur chuan thori mangai thu te asoya chuwang chuanin pills manga inti chaktung to lo tur chuan na takin avo tanghala ram hnuai ron lang le a suile varak po aron langa varak chuan enge ni hriat lo na maktak hi ala chuaka chungchu rem khomin engtin tinemoni bur pathum hi aron la chuak tamaya chung bur te chuan thil ti theina an nei thawa chumi mang chuan zuana omna chu zon chhuwa antum ani varak chuan a mandan turvel te chu an soya ti chuan varak chuan bur chu an mang china mahse rin lo dewin thil ui deuh mai hi aron chuaka an lu ngal bor bora ti chuan varak vek chuan a bur pan
hi na chu an hmang le china mahse engma lo chhuak lowa a hnu loka chuan tui chuan pangpar ni awm tak hi a rawn lena varak chuan han bel chen chuan dimon alo ni a se teuh hle mai chu dimun chuan a bai zuya chuti chuan varak chuan thil ui deuh kha a hnim tir ve le ta a rima chengang aniang dimon po chuan tuar zo lovin atluta topa ti chuan varak chuan omkhaw thlai lovin abur pathum na chu an hmang le a mahse omzia nei tam lo hle mai chumi hnu rei lo te a chuan an chung loka chuan thawm a ran oma chumi thawm lampan chuan an han chowa an va hmu chuan kiran no tiang tak hi lo ni a sin ronin thlaka kaimu po aron har hlola apia lok chuan kiran no te holy bees po chu alo oma reivak lawa chuan zuan po aron lut ve a zuan chuan kai hna chuan a ngonga thil nung om chu engtine moniti dan ngai tu sak turin angena kai chuanin ain vungvunga ti chuan damdoi chu a hnoya he damdoi hian zuan a ngonga ran nung om kha a that lawa a hna tho thei tur alo ti khomuang chau ani a damdoi hna tho chu nge ya zuan chu che chua atuma chua mai atum to hnu chuan zin ron langa zin chuan zui ve atuma mahse zuan chuan alo rem ti vak lawa mero chu zinan angen ngol ema wang chuan alo rem ti ve tamaya folk hills ram hnuai ron langa first elder chuan holy bees chu alo zong ngat ngata thom mak deuh mai hi a hria a thom ron chuan lama en chuan sui alo ni a sui chuan varak chu lo soi sa a elder chuan sui chu manani ti hriat chuan a hmai rong thlakin sui omna bom chu avovo chia a sui man tu dimon hi lung dimon ani a sui le elder chu an hual beta elder chuan an voke thruaya mahse chu dimon chu a in rem khom le zel si a dimon chuan khatiang mai min hne thei ringem ni ati a elder chuan ka kong hi tu man min na dal lo ti le avun rong chu thlaka an vole tak taka adar chuai mai ni mo hei an votne khop maya mahse dimon chu in zum khom le zel mai si a elder po aliam na to hle a dimon chuan chil hlum atum lai tak chuan second elder le kong chu anon thlenga dimon chuan bai zui mai atuma mahse an hnunglama chuan shan shu anti dimon chu aron langa ani chuan second elder le kong chu nek sonin lung dimon aron attack na chu avadan saka chu lung dimon chu turtela inti changin sensu chu abaya sensu kutle kevel chu man betin mahse sensu vun chu tiang mai chuanin atina theilawa ti chuan le dimon ron attack na chu sensu chuan athil ti theina chuan avaka pa chumi chuan lung dimon in zom khom le zel tur chu atimuanga sensu chuan lung dimon chu athil ti theina chuan akapa ti chuan anek dar taveka chutia anek dar hnu chuan achhunga om elder chu amman lokin banga chuan a rek peta pills adana ip chu alak saka chutia tha mai tumlai chuan second elder chuan angun nam ron vom phein first elder chu aron chana ti chuan kongpo ron che chhuak ve ngalin chen su chu aron baya kong le second elder tangkopin sensu chu an baya sensu chu an hne ngang lo niange sensu chuan second elder ban chu alo tan sakmana second elder chu tha mai tumlai chuan kai chuan thalin rong kapa zuan le zin po chuan aron tranpui ve ngala zuan chuan beren flame hne na tanga thil ti theina nei mang chuan bang den nan amanga kai po chuan second elder chu angai ven ve ngal thuaya varak chuan juana mu chu alim le a avakua sensu demon chak zia chu a hril molmola sensu po chuan zona chu ngai nep chi ni lo ti hria a elder hne na tanga lak pills chu ein ti chaka sensu landan de chu aronin thlaka zin le zuan chu in thurolin an bai ngala zin attack na te chu olsam tak chuan alo dang tamaya mahse olsam reng bik lo zuana chuan athil ti theina mang chuan an choi kanga chuti lai chuan zin chuan green flame chuan aphua ensu pondo mai tumbik lo en tin moni zuana man be na ta churon tal chukin zin chuan nek leng dora ti chuan zuan chu abai chun zom tangala banga chuan a nek clear ta zot maya zuan chuan akut chu athil ti theina chuan ti alin sensu dara chuan athil tlang nola khatia athil ti theina manna sat ema wang khan angonga thil nung oma wang khan ache thalei theilowa chuata chuan abok tual maya chu zin chuan ron mu in ron pui wata mahse zina etik na te chu engatan ma ngai lowa zin chu banga chuan tan tira athil ti theina zong sor khomin zin chu etek atuma zuan chuan chu mu in ai tek na te chu alo wadan saka chumi wang chuan zuan po na takin ain hliama sensu la chuan tha tumru mai si a kai chuan vapui atuma mahse elder chuan lakan tumber chu holy bees ani thu shilin chuwangin zuan te wachan chu arem ti talawa
sen sun zuan a tha tum lai tak chuan zuan chuan a full power aron hmanga chuti rual chuan zin chuan sen su beka chuan a lo hem ve chora zuan chuan a hliam chu a power hmang chuan a ti phui thuaya chuti lai chuan sen su chuan zin chu aron hnekleng dora chu zuan an amu chuan a full power tak tak ron chuin ama chu aron ala tichuan a ngonga ran nungom po chu la chhuakin a hal ral ve ngala tichuan zuan chuan sensu chu ana thei ang perin a soisa a full power lotin sensu chu an kapa a dar chuai maya a che vela thil om zong zong po an ral khopang ti tur khop hian zuana attack chu alona a khatiang di mun chak le lo om zuana attacka a thingal mai kha elderin a mu chuan mak atile a zuan chuan a thil ti theina manna sat ema wang chuan a chaw em a chu rem changa la in elder chuan zin chu aman beta zon hneina chuan holy bees peturin atia holy bees omna chu a ko muwa lamai turin le a unau pa chu tinalo turin angena elder chuan kai hneina chuan holy bees chu la turin atia kai chuan holy bees chu ala du lawa elder chuan holy bees chu ama inti chaknan ammo thu soin kai chu lawat turin ashila chu mai ba ka elder chuan kai hneina chuan holy bees lak chu amison ani thu ashila mahse kai chuan mi pakhat masial na wangin chutiang chu kati theilo ti in achanga elder chuan du thlan tur nei ta hek lo le zin chu apia lok chuan nam thlu in ama ngei chuan holy bees chu lak atum ta a zina anam thluk na lei chu aron khia zin chu atladon tamai zuan chuan chu mu in athil ti theina chuan zin chu chhan atuma mahse chumi chuan zuan po chu anuk thlathel don tamaya chuti lai chuan kai chuan aron pot chowa mahse kai chu anung lama tang hian elder chuan chemin alo vitlang pop maya elder chu tlan chezuin kai po chu atluve ngala folk hills mun pilril alo langa demon te chuan an sil na chu a chak tok to lo ni ti ria in an sil na chu an ti chia a demon lom tak tak an sil te chu an zalen ta a ti chuan an naw te chu lomin an outdoor tura ti chuan folk hills of 5 element chu ti khan alo top ta ni movie ke pa hian behind the scene om in la shelawang ma se ke chuan ka om tir ni milo en sakro turin angena elder chuan kai chu tirin holy bees chu valatur chuan atia mahse kai chuan elder thu chu azom du hau lo mai elder chuan a thu zom lo chuan engtin timani chuan an khom ve ta rep mai ni chu mahse an in hel ta hei an in hel ve ba an in hel ka she ve der si lawa